มาสายินไว้มาดูตามบรันช์นาวบ้าน YouTube channel clear to te chỉ bày cần buộc vết ở châu tú nãy hiền KV complex dur tang mel nga za ve nga hun kan mang me ka kan mek ania helai KV complex si hun salama chuan zirna runa ni thina KV multipurpose school ti in kan hrela rome lai mun atang hian mi thiam tak tak te halo chuak to thina zai thiam la tak tak te po anom thina ni alo clear tu te jing an tel chuan in lung haleng veng ti kha kan ringa ti chuan hei kan hmalo ka hian India ram pum huapin junior le sub junior tuin hleu siak na in elna nei ani dona chumia Mizoram ayo tur chuan KV swimming institute atang hian rol thar pahnih an chuak ve dona ropui kan tin kan lom hle ke ni dur tang kho chuan kan chuang tak zet an kal le zel tur ate po du sakna kan hlan ngal ni se ti chuan helai mun hi KV complex hi azur chian na le abi chian na kan nei dona hun lutak ani kan tia ke ni chuan milo thlir pui thau turin kan som cheu ani Tuna hian purwata kan bula oma ani hi KV complex nei tu pale YMA Dutlang branch lama kan ziak tolian ania voina hianin zona chihniangin kan zona chihniangin kan kalpui dona ama sain zona kanin zona in purat lompui na landu che kan neya tunna ya fanu dom tak neya kan lompui lu tuk chen ya ke po alom zonin zona kanin zo chen ngal me ha amain i KV complex hi school te alang ni chin te kan lo sha he school no pangtan tak ne khain in ri de loi chinanga chanin he school in lo ti top ta ka chanin lungte aleng ve chinem school no pangai te nia leng ve thowe o hun ton tele kan khowelin herzelin lo the lo chin oma hanin thak danglam te kan ei ron na te tin ni e kan ria o covid wang tele thil khang khang te pon ni ama cho school khachuran chi to lo mai la he no pang en kol ang thau tian a second option ang dewin pathianin inan pevele ni te pon ria he kan hun shim shim hi mi khang khang inan ron lapang chutiral chon ye school han en kola zir na manga
มีหนุนกันเราเสียมถิ่นเตะกันก็จะลงแหลนทากะยังไงอันนวมแบบถิ่นครบไหมอันนี้จวนนินตัวนั้นนินเกวีคอมเพล็กซ์ที่เองจังเจงเงินเองก็ชาวด้านนู้นเชื่อทิ้งเนี่ยข้าโควิดเตอันเร่ชาวคานการเสด็จเวกตัวสูงอ่ะจนฟุตซอลกราวน์เตจนสดลำมาซอนกันหันเสียมาเทียนจาราลุนเบวีว่าเทียนสดลำปังอันหุ่นตอบลำเละบิลดิ้งลำจะสอเตียงรีสอร์ทสุกันนั่นเตียมาเสรีสอร์ทฟุ่มเฟ่อันนี้รีสอร์ทฟัมกิมฮิจุกันนั่นนี่ละ developing สับตรงตะกินมาละซอนเละติดตัวตั้มตักโปรเจกต์ก็รอมาส่วนให้กัน swimming pool แต่ที่ swimming class แต่กันหันทีเวนกบอกอ่ะมิโซรามาเห็นตุยเหลวเสียงนั่นเตะเหลวฟังขบมาอ่ะมีคิงมีอันตุยหาติดแต่ปกันเสียให้คนไรเหลวแต่ชวิงกันหล่อเต็นตุยแบบขบแม่ชวนที่เห็นอีเวนต์รันห้วยฮอตนานเตะฟังก์ชันเตะอินเนตเตะที่ขันกันบวยแบบมบแรงกันฟุตซอลกราวน์เตะสุดส่วนชวนจานจะมีรีเวนนักแรงบอกอ่ะประเทศจาระเอจนั่นนี่เปียละมามีครั้งกันเราดีลแบบบอกอ่ะมีปุ๋ย public service นี่นะจินเตปอมาอันนวมแบบครบไหมกันโซนน่ะกันด่ากันทักทุกตั้งไว้ไม่ลำปังไว้กูมีนายนินบรันช์มาชบกันละเนี่ยโอ้ในมาชบพันทีละเซ็นทรัลไว้ไม่ลำอีน่าข้าเวงปุ่มบ้านสร้างครั้งที่เตียงไฟน่ะอินเอลนะรอนติข้าขัดเหตุโตปินมาลักกันตัวมาตินกัน local council เต็นทรังบอกว่า section ที่กุมตัวปะ section ไฟเอลนะอันนั้นที่เวลเสียบอกว่าไฟกันมาหมดแล้วนี่ตัวนี้อย่างเช่นอามิเจ้ารามังปนตาเช่นเหตุโตปินมาลักกันตัวมาตินเนี่ยวัยไม่คอมพิเลียนกูมันยาน้ำเตกันน้ำชวนให้ทันทีเวลรอดส่วนตัวสักกอร์ได้อะแต่กันมังจุ่มเบียจิรชวนกุมตัวปลำมาลักดันตัวแต่พอเองมาสักจนมาตุนดินหัวหน้าชวนให้มีไฟนะจงจังกันติเตแต่ชวนเก่งเทลเฟกเอาไม่พลาสติกบอทลมันเคลมกันติซองเตอย่างฮันเนี่ยชวนชุมเหลาชัดละว่ากันติเมกให้มีรุ่ยเหลาดาวนักของอาเฮียนกันไว้เมกบรันสังปนตินเซ็กชันที่น่ะแต่ที่เกณฑ์สปีดเนี่ยกันจังกลางอ่ะที่โตพี่มีเขียดเหลาเฮียนกันเบย์เมกบอกอ่ะรำเละนำหุ่มหันนักของอาพอยโมเมมาที่ข้าอบิกตะกินกันชลายให้มีไว้เมช่างเละอายุเดฟเฟอร์สกันตีรัวละแต่เป็นอายบีปุยทักจอกอติโตเตชันชัวเละลัดติเหลาเตอันตัวน่ะอันกงจอลำตัวงจอเซลตัวระรุ่ยเหลาบอยักตังเวลตัวระมาลาคีเกาครันอังปนเอาไว้เมอังปนอักขดลางอังปนกันจะไม่กันชนะง่ายนิดที่ไว้เมชวนนักเชียงเมมาจุกันมาชอบกัลเมกกัลเซลตัวปนยอมเมไฟนี่ลำปังนี่รอนเสียดูทางที่ไฟนี่กูอาเฮียนอย่างเงี้ยมากันโซนอีกทีเงี้ยเขามีในด้านเวชิมเขาเห็นแล้วใช่กันช่างทาร์ที่อันสังกังเวเซล่ะจู่ตูนมาอังที่หันไปไม่แต่ไปเอาจัดหลักสาวทันเวตัวข้ากันรอนชันนั่นสาวเวตัวจุดที่รัวส่วนมาสอนนักตัวตั้มตะกรอดสุกันแล้วเนี่ยไฟที่นี่เก่งไอ้พวกกันนี่เท่าว่ามานี่จังไงจันกันยินช่วงจังไงจันกันปิ่นแต่นะจังจันยังไงแต่จังคันขดลางคันมีมัลเชี่ยวแต่เห็นเป็นนี่คัดเล็กนิดเองติงเที่ยงหิมนักกงไฟนักกงมากระสอนังติค่ะอินสอดเทยไตละแต่คันกันไฟไม่มังกันจันทร์ส่วนเดี๋ยวค่ะใส่ตัวนี้ให้ใส่ตอนคันสวิมมิ่งพูลได้ไปอัดตุยไฟที่ง่ายขบไหมอันนอมสาส่วน pH level เช็คเรื่องง่ายตาpH สุดที่จะนี่ส่วนอัลลอมตาอัสร้างนี่ปนอัลลอมตาเทียนกันเช็คเรื่องtreatment กันเปียชันสุไฟเราส่วนตุยครีเวทีน่านี่ที่คริสเซลเราตั้มตะกันทีนี่อันกันจังกลางแคบเตกันปนตุยคริสเซลตุยไฟmaintain เรื่องคลอรีนเลเวลกันเช็คง่ายที่คันตุย pH level ขัดยังเช่นที่เล่งกี่มาเห็นขัดยังกันจันมาปัจจุบัน swimming pool ค่ะ example ละกันมังนี่soกันอินเล่เรากันกดเองคิมค่ะนี่ไง habit อ่ะกันนี่ส่วนอักกันปะว่าไฟเจียมตุ่มข้างไงเรากันโลไฟจบสิลไม่โดนนี่ที่แต่ให้ไอโซล่ามิโซรามาข้อไฟอันใส่หัวแต่พอให้อันนี้โอ้ไม่อาที่ตุนหัวกันไงตัวทำมีมัลถ้าบางสุดๆที่มาเนี่ยเป็นไงกันริลรุนทักเร็ดเละตุ่มนักกันในทันส่วนข้อไฟที่กันมีบางทีกันไงดันดีก็กันเนี่ยเช่นจะว่าไม่ยันนี่ให้ที่ program ที่ช่าง
in ti siak na le thil dang te po alo ba se china hemi hi durtlang hian in enge central YMA program hi kan zom cha ATM kan zom traviau tin azom lo timel isoi min zo na takachu competition le brancinel nang chi le enge brancinaron the chok turan tiang si khan ni ka ya tiang khan ti lo mang hi kan nei lo chan chu mizorama kan sei fo thin chu branch YMA ding ma saper le branch lian ber te jinga mi kan ni ma ruai tur kan ni in ti siak na ni chuan champion le pian lo lam ai main tel ve khrim khrim ha dur tlang branch chon kan ti tu ni kan tia chuwang chuan ne kumin po hei sports lama chuan football te mo ei futsal pon in buat sai le me ka hei het lama te pon ban practice thina chuan film in siam siak han ti te tin chu final lam te eta quiz te chuan kompuan bo zui ti khonga te ka hriat so lo chuan branch YMA dutlang branch YMA hian ti lo hi kan nei ngai lo ama chu ati traber kan ni em ti ro chu thu dang ni ta se ase kan apsap tong teng kan participate ve vek zeling ka ani inter branch YMA futsal tournament khel torin ta kanin buat sai na chungchang ve kan soi sak theng em an hei an khel traviau helai hian ke kan futsal ground a tho hian ke vila mana ron practice thina tin khoi khoyam of friendly match ka mu china chana in pu cha traviau ka khria tin ni kum khan inter VC LC a khan final ani mo kan van doi kha tiang vel kha ni se chuan chan su kan van nei thom ve te pok te amaro su in khel chu van doi le van nei na hen tam tak ai kata ka mu chin le hetia kanan clear chin ai chuan an practice len in pu cha na po that khat viau chuan ka khia kan naw te pok da mi mal tak pon khalo be se sang khop mai chuanin atoplam kan lo nei don tonga nangmana poimo iti soibel tu te lo soi mei pal te nei chuan khani sai na hun kha kan ani ma awe me lam sela sarbon pate kan tak met ama chini ei kum chan ve kan lo mang zo to ni wai me a po thei to pin ke kan pen tlanga ma son na tur tam tak om sungin kan thalai te hei nang ni te po in sub committee le in ti tur an ri lom takin in ti lutlang thalai te a fel atlema local swal de te chu om ve thin ma se atam zo khi chu kan lo thani ti tu nuan ka ngai to thina ka tha poi muang thina chu away me lamanga chuan nita se thei to pa chhuwa zel akha kan wang lai hun toy te hian midang ta na mal son ni bok wai me thil tum ber chu tan pui ngai te tan pui tu le zo fa te pa son na tur khani yang khan branch ani mo section ani mo a central thengin kan thei to pa kan ma son mi kan ti theu mai kha aka rong bol na ro pui tak khi lo ni pathian mit mu apo ti hi khata ila chuan ni swimming ngor boina minon de dan kan dut lang rol thar pani te khatiang national sa avoi khatna ta na anan telve tur te poi ni kalom ma mingin a swimming pool lam a swimming institute lam nei tu ni na lama le a branch right tu ni na lama po han thei top so se chuan ni tui hleu hi exer hi thakop me ni in advantage lam ni lo se ching khanin se to thawa nutlang thalai big ta ni chuan engtik lai pon ak full to poyan seat thi ka lo reserve ve thina nge azir duan phot chuan tin life skills asap tong tak antin nei wang hen olympian vani tum mo khatiang national lakal tum kherlo pot tui hleu keima sahim na to dan ka thiam ve du khim ti te pon lom the ang khatin exer alo ni bok nen khan weina swimming pool kon san de minon kon ta ka no dutlang thalai big tan hian veng dang khiat lawa special reserve seat do ka lo da then ni ti ka kan sei ve bok ani ofiam thati tak devin ale kan lo me KV swimming coach bula kan me ka miss ama sai min shil thengem min chu larin pui fanai ton pui veng tong ale nula te la ni em ni ve duichen hetia duichen han zirti takhi how to kem har sa em han athu ka chon haramo ase athu lo chuan hei ati ve no thei achan chu athu ka hi chuan lelam hei 5 seconds ringot pokan hoi hian pil hian omle china kha hei sports dang le ziti tu dang te khin chuan hei focus angai enreng angai kha harlai bernya mase azira tak tu kan ti ve thei mai tuna hian student hi inga em nga ve anum benwal tinglama 1.5 hours nia ta khan som panga chuang de ania chuan tlai hian
kaya 2 hours 3 to 4 45 in kang ka chu ta chuan mi som panga stop yang khan 2 hours runga ta po som thum be kan nei ni chu zirla in nature ko mai hetia zir tura lo ka hian in puitling nge no pangi ron kal hnem jok chin kai lam hi chu no pang an tam tlang poyamo masa jing lam hi chu puitling ani ve thung so masa atam jok ka chuan no pang hi an tam jok puitling bi ka zona han siam taila hetia nga isen zir han zir tir yan in klema alo thiam ve to sa te hi zir tir ten nom de bi kem ve thiam lo mon top ai chuan technically anga hey heta Olympic time ang hey kan swim freestyle breaststroke tive anga chuan athiam sa ai ma chuan athiam lo atanga zirti hi anwam zoka achan chu athiam to chu hey thiam dan bi kan nei ta ni chu thiam dan bi kha chia saklengai beginner level atanga ti thatlengai so beginner hey thiam lo mul top khamo an thiam also hey kema technique dik tak chuan no panglama han kal le taila zir no pangron zir tam tak chu zir la yan ni ta ni chuan ta hianin zirna le sport kal kop chung changa hian ingai dan kaka chu amshinga zir ka tia achan chu balance thiam deuh chuan anti kop thiama ma se balance thiam lo ka chuan anti kop theilo ani meya ma se mishinga zir ti lema hian science background ten lo lak chuan anrong kal vak theilo so hey an subject ka zir no pang subject alaki ni deuh ber mai is student a hianin national swimming competition da kal tu te anom ti te kan lo sha chuan aron zir te ngai toilet hianin hetiang an thlen hi ibai sem chu tiang em chuan kan la te ve ang renga ke vi tak hi chu kan ti pangai dewa kan ti na hi la rei lawa tiang chuan kala ka bei sei vak lo ma se rinai takin an lo cha a chen hei tlema focus deuh hi chu so alom te ma chuan champion nge join do sana kan plan ka zir hun lampang lo in zot le taila kan tak sa in fit line nge zir cha ga kan in fit vak lo line and tui endurance hi chu ashan lu tu kamo achan chu heta hey a chen tam tak te po sek deu in fit deu tan chak hey kilometer thum ni hey jing tin awak ta chu engang pun in fit ma se tu ya an in fit thailo chu wangin tui water fitness hi danga so hey in fit lo lai po khan in fit lo lai le an in fit nuwa an bol zir le ai nang reng speed ang ka chu te an in fit deu ka chuan temin a thadeu ti na ni me ma se hey in fit lo lai kha apoi lo noma chu changa zona tlem khoya changa zir chwak nge india chan eng certificate nge ine Bangalore sai Sports Authority of India yan 6WCC ka certified we ta chuan chumi lawa chuan ASCA American Swimming Coaches Association chu ta chuan level 2 tu na yang kan ni meka alo vele chanin atop nanin noma han nge poi mole sebel du ine chimshim te ine chan tin kanin pelenga englo swimming hi in fit pianal ma hey atam ta chang ka pian ka tinal hey temin ka exer deu nga ka rong ka lang antia hey tlema cher deu hi rong kal hi an du chin ta ni chu kami ai chuan an thau lain ti mai ang hey an sa that lain an mik lai rong kal se achan chu an thau khan tui hi lum hey atuam lum ve ni chuan taksa ka so ke man yang ti mai ang hey cher zor hey do ai chuan thau lai khan a thazok suwain hey thau lai khan rong kal tu khan ka fui por zok chi te ma chuan ani chuan voina han miss dive kan hu don u thelo voi tak chu ale kan dom lu to ke hun te ka wang tuna hian joel pa ka bula oma in fact in ti sang na mus hun to hi ilo hu pur puyem inti siak hi lela ma chuanin abei sei sang pol tak kan ni lem lo wang hianin khupur na chang to kan thelo hetiang inti siak nan tel to ri kan phur em ve top mai ke mani chung kolama tang chuan tuichen anjir te khanin he mizoram ayo an chwa te hi ilo be se ve reng em bei sei lowe helaya dur tanga he kv in tuichen zirna mun an buat sai te kan hriat khan thil dang sports discipline dang hi an ti lem lo wang hian
thiam ve se kan tia chuan an hun ola khana han zir ve a an thiam ringot poi kan lom a chuan chu ti rol chuan hei coach tha tak tak kan nei an ni hianin in ti siak na lo om tur chung chang te an soya tel ve ngai sen ti wang khan ke ni chuan o kan ti maya chuan a han tel ve ta ka chuan in tiang khana han ti chho ani maya ti ra tanga kan bei sei lo ani an lo tui ve ti khan in ti siak na te lo om man tel ve a chuan an van nei a lom an ten la ve a chu a ti ra tanga kan hisap phak tak zet ani kha ka chu school ka lai ten nia chuanin tulai chuan hei zirna hei meeting hianin kan ngai poimo mai ta tuna an telna turin elna an telna tur hi asang ani hetianga te hian inge an zirna inang hongem hemi kan soi ta kang khan an in ti siak tur chu national level chu ani te me umaya ama ro chu national level a kan tel dana po hi Mizoram shimshima le kai kanfa ten tel dana po hi an thiam le an fit wang le an compete wang lam ni lovin Mizoram hi enge ni katia India ram in ti siak na turata na enge ni wild card an tia zotel ve top turan ni wang hianin ke ni chuanin an in ti siak na hi an le khazir ti buai tur om khopin kan practice pui lem lawa ti top mayang thei patop chu se kan ti a lomante pom hu se chu kan ti lu tu ka ma ro chu tiang bei sei na chang le bei sei phak ani lawa kan che ta wang hian le khazir le an ma ni tina an zir lai ti boy tur khopi chon practice an nei lo chu ti rol chuan in soi le soi nu heti la ya hei pu chon thua mate ruat ate an swimming pool hi an ma ni le khazir ti boy lo tur to ka an man hun a hianin an du hun a chen thei na tur tan hianin min hon sak top maya kan lom khop maya chuan lekha po zir sela an zir rang don chuang lawa an lekha zir lo kara khatia an lo chena an practice na hun ani awang hianin lekha zir chu ti buai lo ke ni tan chuan kan van nei dur tang tan phei chuan kan van nei ani chu ti khan an ho a lekhan zir le maya chuna school an kala an lekha zir tak tak man an va cheng a chu kan in bo sai dan chu ni do mai chu bak chu engma han ti extra tak tak po kan nei chuang lo ni chu competition an tel don cho an zin te kha lo ngai don ta hei mi an zin tur te hi an zir tu te kha kan lo shi lo thei lo don ta ni chuanin an zir tu te lam khan engting nge an lo don son hei an school lu na hi gospel centenary school ani a lekha zir an ngai poi mo ti po kan sia amai ro chu an zirtir tu te po in khatianga hei lekha zir pia lama extra curricular activities no pangina an lo ti hrim pia lama amingin sports discipline dangte chu ni tlukchi lo ma sela tlukchi lo han tila angin mi ngai anga han lian ni chi lo ma sela swimming Mizoram ai o a amingan tel ve hrim ma po hi school lampang chuan an lo du sakhop maya leave te po ti khanin har satna om lawangan lo tia leave mai pia lama nge ni thil dang atul omanga po kha anni hi chuanin an du sak zok in ka hria kan dila piang engma har satna kan nei lem lo ke mania chuan kan van de khop mai an zir tu te pu chunga po chuanin lom tu soi ngai ni chu tero nia kan lom tak zet ani ani chuanin KV Swimming Institute chungchanga ingai dan te I mu dan te min soi sa vela KV in hatiang anga swimming na turata na institute pangai tak mai an siam hi kan lom khop maya soile soi nu ke ni chuanin atira tangin tui chan han thiam hrim se kan ti na wangin kan han tel tir ani maya amai ro chu hei a swimming institute hianin number 1 chuanin avil wang tu beranei tu pa ber mai ruata hianin thatak mai na en kola hemi atui hrim le amun ma hrim po hi Mizoram hai swimming pool kan han mu kan hu tam lo hrim tam po tam chuang lo mai theya po a fai le en kol thabera lo ni a tin chubaka chuanin anina boy pui pi lama hianin azirtir tu coach kan ti don nge ni hemi hi an nei tham em maya India rampum anga po akatiang anga coach a training chuak te an lo ni a tin engtenga kan tiang a sian so chungchang a fi chungchang a po hianin mundanga anlak chanve po phalo in keimani tol chunga azir turte
ina kan han zir ve phak mai tur romang hian a han siama chumi pialama chuanin hun ola a chenga te chuti hang a chang phei chon hei kan fa te national competition an tel don wang te po hi ani na chen om manga yang khanin zau takin tui chen na hun te po min han siam sak ani a hei hi tol chunga i thalai dang te po hianin ron zirna chang ria sela ka ti khop maya tunlai a chuanin i hetiang anga mumal tak maya mani zir ni lo a step ati dan engkim mai a basic atanga thil han thiam na tur engkim maya music ani mo sports discipline mo alo om sim mai hi lo mom ka tia chutiang anga changtlung tak maya rampum huwa pangpo thatak mai hetilai kai mani tol chunga kai mani mi le sa ngai nan lo nei hi alo mom ka tia veng dang pon an ron mang chang kaya tol chung pon man chang kai je li tha ka ti khop mai Durtlang branch YMA chuan du sanga samber kan hlan chewa i hunin pe ka wangin kan lo me kene bo kan lo me e tuna hianin Durtlang millionaires kan ne zinga senior ber pol bulak kanoma pudanya lania pudanya chibaile chi be ule e tuiche ni zin hi ikalna te arei to em real tuklawe tun kum March April vel khan me thei ka join hun kha ka chiang to lo tum kum kha chu ni anwa mi te em nang wa hian anuam khop mai hei thiam ni lawa zirtran kania mase tun chonin hei nuam ti takin ka keima to ka chung ka chiang ve thei to e thiam kan lo ti lu tu cha nang ma hian thiamin ti ve to reng em thiam min ti chu har khop mai mani hi chu ma so na tu la tam khop mai ale kan lo lu tu ke o YMA Durtlang branch now ban YouTube channel kan hun man te lo thil sak ban kan lo ma khati zok kha voina ta na kan program nei chu hani